movie in na chuan Philippines ram chung boi noi kara zombie thi sana tui hal an tla fuwa mai Francis Abel te chung ko churon langin ven chuan Manila chuan lo chua sana an kholam chuan lo pan akianga chuan anupui Iris le afa te pahni Jos le Lucas te chu an lo ve bokane an kho chu tlan lo tin anu le pa te in omna chuan an vein khal thlenga thilom dana tang chuan anu le pa te po chuan har sanan to kani mel hle pa ber Francis chuan thir pipe chu in film khor tak chuan in chung lampang chu an dailu thema la omem te in achian masa chu ti lai chuan chhong chung lama tangin thoma hretatlat mai an han chian chuan khuma rong pakhathi alo let bala chu rong bula chuan sila hi alo oma alandan chuan ama nunna a in lakani mel hle ane Francis chuan asilai le asana ban bun chulak sakin room chu achua san le wonlam corridor sirlaman hoi phei chuan mai se pakhat zombie chang to hi alo ding ngoi reng mai ani na taka chuan he in hi Francis in pui ni a khuma rong lo let bal kha apa ni in zombie chang ta Peter chu anu zombie chang ta chuan aron bei thuta hre tak chong chuan aka phlom zui chung ko in mu khom nara phlak takan nei zo nu chuan Francis chuan anu le pa te ruang chu vaimi huna chuan a phuma ne chumi zan chuan in hluya chuan hunan mangzuya Francis heroin mutmu renga tu thei der lo zombie dangan ron lan thuta hlo wangin anu pui fanau te chu aveng reng mai ne atu kani chuan an tuin tura thiang hlimem ti in pa ber chuan an chian masate te a thiang hlim ti confirm no chuan afa patui hal to tak chuan in ngal bor nu ber ero chulai in an omawang chuan alung oi zan lo anu afa pau pa jok jos chu hruain an kiang ina ta chuan an han kal kuala radio le flashlight te chu mo in boma ar khoi te chu an mu bokane a in nei tu te chu an thivek to ni mel hle chu ti lai chuan a in nei to pa in chunga lo in khai chu an mu thut mai a kong hrena chuan a in lu na chabi chu alo oma Francis chuan chabi la tur chuan Jos chu an ti a rabru te uhlema se lak chu an tuma ruang chu ti lai chuan ron tla thutin Jos chu aron la del zui a hlauna samai ma se Francis chuan afapa chu tran puya tum der lo a chan chu ama har sata chin fel dan zir turin adua solve lo turin afapa chu adu tak zatane chumini chuan Iris chuan Francis chu basement a chuna lo hruaya in chung bung ro le an mamo thil turte alo en kwal pui Francis chuan a hun kal to te ngai to kirin basement a shem nana apana kal nan thin te kha sha chuak war mai chumi hnu chuan generator chu lo mu in fuel om lo wang chuan an tinung thei lo wane zana nei chuan zanri an lo kil hawa nuber Iris chuan marlam ram panadu thu chu aron soi chuak anomna tang hla lo te nei thu le tuna nom na mun chu an tan himarin lo thu chu asoya ma se Francis chuan an vela tu ma zombie an om lo thu soin chu ta lo omri chu adu thung zinga ni chuan an nu pa chuan veimim huna chuan an lo ti tia alandan chuan Jos chu Francis a fapadik takani lo ne Lucas ang chuan alo duat lo ni mel hle Iris chuan marlam ram panadu thu chu alo tirile a chulai mun chu an ram sarkar point mun him tia soi lo ni a ni puite hne na chuan pan vek turin thu lo chhuwa to ane ma se Francis chuan du lo view ma se atopa chuan anu pui rot na chu arem ti ve ta a chumi hnu chuan an ven box chuan aloin khal chuak le to a pa berina khal lai chuan Iris chuan malaman tlan dan tur chu alo soi zai a thileng kim chu local tluang ri view mai Jos ron tong chua ma zong kha chuan Jos chuna tum lo devin tun hnaya anun Francis u nau pa Diego tlan bauta hne na tanga koladon thu chu aron soi chuak ta hlol mai chu ta Francis chu aron thin rim thuta akhomu boi vekin le kong dan na barricade om chu asuta chor mai an malama chuan motor chatam tak alo tling nur bok Francis chuan aril ru thlak lein kirle mai du thu chu aron soi chuaka Iris ero chuan malampan zel chu atum ru hle vena tang chuan chuakin kong dan na chu ti chiat an han tuma achet na lama thombeng seng taka chua chu chuan an bul hnai sipai zombie chang to te akai hara chu vele Francis chu aron tlan chuaka zombie te chu aron kap Iris awanga even lai chuan zombie chu an lo pung khom chak man le an ven chu an lo din huala a chung an fa te chu an tang ran mai Jos te u nau chu an mang ang hle a Francis chuan silai chuan kapin ven bul hnai tagin zombie te chu hruai pen atum
chu mi hlan chuan nu ber chuan an fa te chu alo va hroi chuaka Francis chuan sipai thi to ruanga tangin grenade la a zombie te chu bei nan mana tumane ma se zombie ten ron tlan nain man mo takin kar chunga chuan hatlan lon kai ngat zombie tin khoi tir lo sham chu atum kar hnunglama chuan in sonin grenade chuan an voma vanai thlak takin zombie te chu an thita vek mai chumi hnu chuan an chung ko chu aloin mu khom le veka in lam chu ke chuan an lo pan le nak thil thlena tanga kar hnia liam le hnu chuan Francis chuan leia an ven hnu chia ringot kha awanga even le maktak main alo la thavek ani ma se aril ru thlakin anu le pa te in le lo chhuwa sana du lo wang chuan a khal ho le talawa anua fuel nen chuan ina kira anu pui bula chuan vena chiat thu chu do ta hril zui fuel chu generator a thunin air condition an tinunga light ti engin music te an ngai thaya no pang te chuan nuaman ti hle atu ka ni chuan Francis chu aran vulna huna chuan avakala tuk chhona tan ar tuila ka tumane ma se an ar vulna huna wa thlen chuan ui hi alo oma an ar vul zong chu alo ai fai vek mai chu ui chuan abana tak chuan arun la se sak zui anua iris chuan a hliam lo tuam sak molmola ui se na en kolna turan nei lo wang chuan hospital zona du thu chu asoya ma se Francis chuan tura lo tilem lo an himnan in chhuwa san lo thaberin hria ane chumi hlan chuan George chuan radio kal tlangin an kiang hnai kem ta om thu chu alo hria a ma se an soi zong ero a hra chiang theilo chu thil chu zanrian eina chuna soi chuaka chu chuan chung ko bo ruak ati tang hle iris chuan chulai mun chhuwa sana kem zon chhuwa chu adu thua soina samai ma se Francis chuan pon an chhuwa pianga har satnan to tam zia chu asoya chu to om chu ati bur mai ne atu ka ni chuan Francis chuan ar khoina tur chu alo siam thamol mola George chuan avapana generator ti nuna du thu chu alo hril ma se Francis chuan alo rem ti lo George chuan a changlet vele nga la pa fain kar chu atang chho hle Francis chuan an chung ko chan him nan zombie that ve ngam do nem ti in a zota George chuan hoi takin angam thu chuan a changlet ve sak mai chumi hnu chuan Francis chuan George chu feel ta hruaya silai man dana zirtir silai repuak thoma iris tanu fa chu anron lang ve hlol mai Francis chuan George chu atidu da emoti in aron an khum shepa chuta zombie tam tak anron lang ta thut mai le silai puak thom chu anron pana lo ne chu vele rang takin in laman pan le nga la kong khar kalin chhong chung lama chuan an tlan chho ngal zombie te chuan lu tumin kong khar le tuk verte chu anron namna samai Francis abel te chung ko chu an chep tran ta hle vane thlak takin abul kong puya chuan jp aron tlana zombie te chuan umin an kiang ta duak mai atu ka ni chuan Francis chu luya vakalin ama zana jibron khala anu naron chan him tu kha awamo auna pa Diego lekha alo ni reng mai an ti du na ani na taka chuan George kha Diego fapa hi alo ni an hun kal to te soi du nin thileng ki ma u Francis chungai damalo dila an mani tran pui turaron kirle ani thu chu asoi ma se hun kal to wangin Francis chu alung oi thai ngang lawa asilai chu phorin Diego chu atin ta wang mai chuta a mel rin lan to lo tur chona ti zuya akal main Diego chuan marlam kem zon chona me pa pe a akal hnu chuan mep chu hala tum zeta ma se ril ru thlak le in a hon ta zok ina wathlen chuan anu pui fanau te bula chuan engthilma soidu lemlo sin chu in thlakin Francis chuan anin tuk verte chu alo thom tha a chuti lai chuan an fapano pang zok Lucas Khan thawalo uma anin hnoi basement lama chuan alo zuk chuk thla pon lam tuk ver zona chuan zombie pakhathi alo om reng mai oi thlen main iris chu haron lang mana zombie chuan mishing ei tur mu lo wang chuan ani telin chaklo tel tia hria a iris chuan ama thi ve wat mai ren wang chuan a pasal Francis chu hril khara tum lawane ma sa thil thleng chu Francis chuan alo mureng mai chun hulamani chuan Francis chuan kha zombie kha alo zong chuaka timno mi lo chuan alo ka phlum le ta mak mai achung te bula chuan an from naya zombie tam takanom thu chu do ta lo hril le zai ani na taka chuan Francis hian achung ko chu ven himadu takzet zanria chu lo kil ho le to in George chuan apa thil da na hmuna me palo mu thu chu aron soi chuaka chu chuan kem tom na po thu chu aron soi ta phong mai chu thil chu iris chuan a beng khon ngang mai chu ta Francis chuan from chuno pangte than len nan le khosak na na himber thu chu aron soi chuak le a
ma se Iris chuan adu lo thu soin tun ma anga anu na zalen to lo thu chu asoi alung oi lo hle ane anei tur nei te pon rei taka de to don lo thu chu soin kal chua an che vela ei tur zona du thu chu asoya ma se chu chuan Francis chu ati thin rim na satamai hun rei takal ta tang to khan anu pen kar tha to lo thu chu soin no pang te hria ta chuan zombie virus aron chua ma dei to a pasal fanau te lo chua sana tum to thu chu asoi ta phong mai le chu thil za chu Iris po chuan nial let nge na asha ta der lo anu pen kar chu a tha to lo tak zeta ne Iris chuan anu pen kar ti to badu thu chu soin mep chu adil zui ma se Francis chuan pek chu soi lo a hal ta mi mai atu ka ni chuan Francis chu farma chuan lo omin ei tur chu lo zonga fu bak ei tur om ter lo anu dewa chuan silai puak thoma hret ta thut mai an haya mihring daman lo omanga zombie nen anin be ni tura angai zana ni chuan basement atangin thingala a kongkhar dan nan mangin chen chuan kal zui Iris le Josh ta chu Francis omdana wang chuan nuam chuan ti zan lo Josh chuan Francis chu avapana apang tak taka en thin thu chu avashil chuan chuan Francis chu ati thin rim viau mai Josh chu abeng her soka thilakal vung tak ma in toimo hian kongkhar anron kik ta dat mai le ponami chuan sipai ni thu chu aron soya lutir ve turin aron ngen na samai ma se Francis chuan a hon du lo chuta Josh chuan adaw kalna thing chu a pheta sipai chu aron boklu thlol mai chupa ming chu korkiura ne in alawin hliamane damdoyen naim ti in aron zota tun main Iris chuan nurse na lo thove to wangin a en kol dan tur po chu a shave phian mai korkiura chu a hliam nei dan te an zota ani chuan anom na tang hlalo te kem to mani thu soin a convoy ten en supply la in kem tan kir le tur zombie tam takin anron be thu chu a soita a group ami zong an thi vek thu chu soin ama chawadam chua thu chu a soya mi pakhatiran omnei na ko mu thu soi chuan sipelo tan pui tu chu Iris chuan Diego ni chu a ring hal a hnuah chuan Francis chuan korkora chu tan pui rem ti ve ta a basement lama om thei tur thu chu a hril a hnuah chuan an lo mu a Josh chuan anu Iris ne na chuan Diego zon lo pon kem zon chodu thu chu a lo hril Diego chu apa dik takani thu chu a lo hrareng to chuti rualin Francis chu apang chia en thu chu a soi Francis chuan tu ka chuan an mi khwal korkura le afapa Lucas te tu khron lo ei chu a mu a afapo upazok Josh chu a mu ve lo wang chuan Iris chu omna chu a lo zot ngal chat mai ma se a lo chan du lo wang chuan Francis chu thin rim na samai Josh chu azong ngal chuk chuka arum kong kharin hong ti mu chuan atlan chuak ti chu a hrengal mai a thin rim lu tuk chuan tu bo chu ala loka chaukalam chu panin an mi khwal korkura lua tak chuan a chu ta heng mai zombie chan ma nge in alo da thani a thluak chu a perna samaya chulai lo om Iris le afapa te chu an mangang na sa hle Francis chuan Iris chu havapan hnaya a hnek lutop mai ni khwa shelo zui aron har le chuan basement afapa Lucas nen chuan alo phuar beta chuti lai chuan Josh lan bo wanga a thin rim te alo re chhotan ruam man na nein an RA zo tu kha atala asa siamin basement a chuan akal an mi khol sipa uniform kha in belin basement a chuan uisa nen chuna luta a chungte eitir tum chuan an lo du der lo Francis thin rim tuk chuan play chu chuata a pai throi mai anau pan lai hun sha chuakin apa in thilai du lo chuan a hrem threina chuti ang chuan anu pui fanau te chu hrema tumani mel hle anua chuan Iris le afapa chuan rohman na nein chulai mun chua san chu an tum het bur tamai sin chu in thlakin Francis chu Lucas out homa chunaron har zoka man mo taka basement lu rualin Iris chuan thingbung hian alo wathal top mai ni khoshelawa chungin Iris chuan Francis chu chabi alak saka atopa chuan basement atangin an tlan chuak theita hramane anua Francis churon thavin Iris te churon zui ngal ma se har chuakin basement ama chawin alom ti ein hria aril ruaron buai thut apa ina shem nana basement kal nan thin lai te asha chuaka a hlauna samai chumi hlan chuan Iris chuan anma mo thil hriam hreile thil dang te chu alo la khoma man mo takin Lucas chu alo hroi chuak inan chua san chia tia chuan Diego kha zombie alo chang ve dei to a Iris tanu fa chu aron be ta thut mai chuta man mo taka tlan lut le ngalin zombie Diego chuan Iris kia chuan aron man mana
naupang chuan alo pui ve na samai Lucas Zok chu a beizuya an thom hria in Francis chu basement atangin aron tlan chuak Diego chu aron chingfel ta ane mase Lucas bana sena alo hnu chhia man tlat mai an dur thlan tur chu a chawrau hle an fapa chu an thilum nga lawani chuan zombie alo changvat don ti an hra chiang hle ane lungchatak chung chuan Iris chuan thuthlukna siama ti hlum ngal mai chu tha in a hria mase Francis Zok chu alo mang ang na samai kongdang omarin thu chu asoya damdo in nai berpan puye du ane chuta man mo taka chengalin leven an hnu chhia kha awanga event mase leya chuan thilpoi taka thleng tatlat mai chutia sipai form nen thisen kai nuaya ven naya lo omaron mo chuan Jos chuan silai la in akap ta pop mai zombie ni tura angai ne mase aven nei chuan apashon Francis alo ni reng ti a hria a poeti viau mai ngai damadila Francis chu apang taktaka angai thu a hril harasati takaron tong chuakin afapatik takanga a en reng to thu chu alo hrilani a thi ma chuan Jos chu motor ti nun dan chu a hrila midang te chan chuak turin ati Jos chuan in ava thlen chuan Francis chuan ven kharon lakir ni tura Iris chuan lo ngaya loda that mia ama chawa marlam ram kem chu panaril ruk heta hina movie chu top ta ne